Tun hnaiah football khawvela interview langsar Mizo tawngin kan dah a, a lettu tan ngei pawh a hlawk thlak hle a, chuvangin a remchang thei ang te chu hetiang lam hi chhunzawm ta zel ila. Chu bakah chuan kan video tihchhuah thenkhatah request te pawh a awm tak avangin chungte avang chuan kan um zui te pawh a ni pakhat bawk. Tun tumah chuan football khawvela hlawhtling bera mi tam takina an sawi thin Lionel Messi interview Mizo tawngin kan sawi ve leh dawn a ni. Lionel Messi-a'n tuna club lama a khelhna hmun USA-ah ngei mai interview a hmachhawn. America Business Forum lamina an kawmna tunah tak hi chuan Messi interview thar ber a ni a. America Business Forum hi enge kan tih chuan sumdawnna, sawrkar leh nunphung hrim hrim lama khawvel huapa intawhkhawm lian an neih khawmpui lian pakhat a ni a. Thil siam thar chungchang te, hruaitu nihna leh khawvel hmalam hun kal zel tur sawihona te platform sang tak a ni. Hemi ah hian khawvela mithiam ber ber te sawm thin an ni bawk. Tichuan kum in 2025 ah tun thla November thla ah hian intawhkhawm ropui hi neih a ni a. Chutah chuan Messi hi an sawm zingah telin an kawm zingah a tel a, chu an inkawmna chu Mizo tawngin a tluanin kan sawi ve leh dawn a ni. Messi interview thar ber bakah hian tun thla November thla veka Messi interview dang Italian journalist lar lutuk rintlak bawk si transfer thu lengah phei chuan khawvel ina mimal a rin ber tih loh theih loh Fabrizio Romano ngei maiina Messi a kawmna Mizo tawngin kan sawi tel dawn bawk a. Tun hnaia an inkawmna November thla ve ve a interview a nih avangin remchangah ngaiin kan huam tel law law dawn a ni. America Business Forum ina an kawmna hi sawi hmasa ta zawk ila, a kawmtupa hi Miami Mayor ngat niin Francis Suarez a ni a. Francis hian thu hma neiin, He hmuna i lo tel thei hi kan tan chuan a ropuiin chawimawina sang tak a ni a, khelmual chhung leh pawnah mi maktaduai tam tak cho phurtu i ni. Vawiinah hian i chanchin hlui ringawt sawipui che kan tum lova, mihring mihrinna a nangmah tak tak Hruaitu i nihna, i hlawhtlinna, chhungkaw pa i nihna te, suangtuah i la neih zel te leh chumi atana i pen zelna te, chungte chu i hnen atang hian hriat kan duh dawn a ni, a ti a. Tichuan, zawhna zawt tan nghalin Messi hi an koh dan thin Leo tiin a ko zui bawk a. Leo, ka hrilh duh che chu, vawiinah hian khual tha bik tam tak kan nei a, mahse nangmah ang reng renga ngaihven hlawh nasa an awm miah lo. President meuh pawhin hetiang hi a thlen phak lo, a ti a. An kianga awm mipuiten Messi an lo welcome na, an lo lawmna thawm tha lutuk an chhuah te kha US President meuh pawhin hetiang boruak hi chu a thlen phak lo tih a sawina a ni. Tichuan, zawhna takah a lut zui a. Kum 15 mi Leo kha Barcelona ah khan khawhar takin mal takin a tap zawih zawih thin a, in atanga hla taka awm chungin khati lai khan Barcelona ah ama tan hmun hlawh chhuah tumin a bei a, khang hun i naupan lai khawvela dak chhuak pha ve tura i beih lai khan enge i rilru ah awm thin a ti a. Messi hian chhangin a hmasa berah chuan chibai vek ule, min lo dawnsawn dan lawmawm lutuk avangin ka lawm e tiin Messi hian mipui pungkhawmte lam hawiin zahna chibai a buk hmasa a, tichuan sawi chhunzawmin, Ni e, dik tak chuan Barcelona ka pan chhan kha pahnih a awm a, a hmasa zawkah kha chuan ni 15 chauh kan cham a, khatah khan club hriat chian zual nan te, training chhim nan te hun hmangin ka pain min hruai a, tichuan khami hnu khan Barca ah ka kir leh ta a, ka chhungte kha chuan Rosario-ah nun an hman a ngai si a, Khati lai hun kha a awlsam lo hle. Chhungkua nghen chawt chi, chhungte ngai em em chi ka ni a. Ka tan chuan hun inthlak thleng lian lutuk a tling. Engkim thil thar vek a ni a. Ka tan chauh pawh a ni bik lova, ka nu leh pa, ka nu te, ka unau te tan pawh a harsa hle. Rosario-ah khan kan hring nun a awm a, khatah khan kan thiante an awm a, school pawh kan kal mek bawk a. School kal nuam tihna te pawh kan nei tan ve dawn chauh a, mahse chutiang karah chuan inngai em em a kan awm a tul ta si. Khatih hun lai kha harsa kan ti tlang hle a, mahse ka hnual ngai lo. Hnungtawlh zawnga awm ka duh ngai lo va, ka thil duhah ka chiang hle. Ka suangtuah thin puitlin tumin ka bei nasa hle a, chhungkua ang pawhin hmalam kan pan zel bawk a, mimal tak pawhin ka tum ram thleng phak turin ka bei chhunzawm ta zel a ni, a ti a. Francis hian zawh chhunzawmin, Tichuan, khawvel champion i rawn ni ta a, zawhna inzawt mah teh, champion i ni, chutah chuan champion nihna hi thawh chhuah nge nia pianpui tiin a zawt a. Messi hian, Ka sawi thin angin Pathianin thil pek min pe a, min thlang a ni. Chu thil pek chu ka naupan zual lai atangin keimahah hian a awm hrim hrim a. Mahse kawng thui tak zawhin inhlanna tam tak nen, inpekna leh thawhrimna nasa tak te nen chu thil pek chu ka tipung a ni. Mi tam tak football chauh sawi a, chumia insawrbing an awm a, insawrbing dan chi danga hun hmang an awm bawk. Khawvel pumah hian mi tha tak tak, inpe tak tak an awm teuh mai a, mahse professional footballer ni tur hian inhlanna lian tham tak nei a ngai a, tum mumal tak neih reng a ngai bawk a, kei pawhin chumi thleng tur chuan kawng engkim ka dap. Mahse ka sawi tawh angin Pathian chungah ka lawm em em a, a chhan chu thil pawimawh ber min pek avangin tiin a chhang a. Francis hian club thlak chungchangah kai ka duh a, Paris-ah hun i hmang a, Miami-ah hun i hmang leh ta bawk a. Chutah chuan club pakhat atanga club danga i zuan luh khan engtin nge nangmah i inhmuh chian chhoh tak zel? a ti a. Messi hian dik tak chuan Barcelona chhuahsan a, Paris lam awn kha a hau tak hle a. A chhan chu Barcelona-ah khan ka nun zawng zawng a awm a ni ber a, kan chenna hmun pawh a ni a. Barcelona-ah khan kan chhungkua, ka fate leh kan neih engkim kha a bet a. Kan seilenna pawh a ni, han ngaihtuah mah la, ka chhungte kalsanin Barcelona-ah ka nun ka hmang tan a, ka nupui pawhin kum 20 21 bawr a niin min rawn zawm a, khatiang kha a nih avangin hmun danga insuan kha kan tan chuan a awlsam lo hle. Insiamrem te kha a awlsam lo tak zet a, mahse kan insiamrem tha ta viau chuan ka hria, ka nupui ang thovin naupangte pawhin nunphung pangngai zawmin An nitin nunah an inher rem tha thawkhatin ka hria. Mahse, ka sawi fo tawh angin football level-ah te, nitin khawsak kawngah te hun tha tak hlir Paris-ah khan ka hmang bik lo va, keimahah chuan nuam tihna tak tak ka pawh phak lo ngun hle. Chungte chu chhan hrang hrang vang te pawh a ni a, thil engkim kha a thar vek a nih vang te pawh a ni ve bawkin ka hria. A hmaa ka awmna nen a danglam tak em vang te pawh a ni ang a, Chuti chung chuan chhungkua angin a tha lamah thil tha tak tak tawn hriat kan nei ta tho va, chu chuan kan nunah nasa takin min ti chhang bawk a ni, tiin a chhang a. Francis hian, Tichuan, Miami-ah he hmunah ngei hian i lo kal a, an ti a. Messi hian, Thudik chu hei hi chu a danglam a, a chhan chu thutluknaah kan chhungkaw thutlukna a ni. Ka career chhunzawm zel ka duh a, Miami-ah ka professional career chhunzawm zel hi kan chhungkuain tha kan ti a, Awmzia pawh a nei hle in ka hria. Duhna hmun tak thlangin chu chuan thil a ti awlsam zual em em bawk a. Miami ka lo thlen khan a hmuhnawm nghal em em a, he khawpui ropui taka ka vawikhat chenna a ni a. Ni khatna atanga miten min ngainatna zawng zawng te kha ni khatna atang khan min hneh nghal em em vek mai a. Vawiin ngei pawh hi heng mitena min lo dawnsawn thiam zia hi entirna pakhat ni thei bawkin ka hria tiin An inkawmna hmuna pungkhawm mipui Messi avanga thawm tha tak chhuahte chungchang a sawi kai zeuh va, sawi chhunzawmin, Ka lawm tak zet a ni, tiin a chhang. Francis hian Argentina chungchang sawi kai ta ila, mahse screen hi thlir hmasa phawt ang tiin an bula screen lian tak chu a thlir pui a, chutah chuan 2016 Copa America-a Messi penalty miss langin Copa America-a an champion zawh tak lohna a lan hnuah Barcelona Academy-a a awm laia a chet velna clip tawi a lang leh a, Barca senior team tana a goal hmasa ber lang zui leh bawkin Champions League final-a Manchester United laka a tauh goal te, goal ropui a khung te, FIFA World Cup-a nomawi a chawi an hlawhtlinna te a lang zui bawk a. Heng a sul hnu te a lan lai hian thu mawi tak mai, hlawhtlinna nomawi chawiin ṭhang thar a cho phur a, Test hau tak zet mai Copa America thlengin a tawpah 2022 Qatar-ah duhthusama a tawp kharna hun duhawmin a zui a, tunah Miami-ah game khel ringawt pawh ni lovin a ti danglam a, a chhan chu Lionel Messi chanchin hi football chauh a ni tlat lo. Nun duhthusam dinna, awmchhan puitlinna, hnehna tak tak puitlinna a ni. Nun hlawhtling ngei mai chu tih thuin chu video clip hrang hrang chu a zui a. Video clip an tih lan zawh hian mipui pungkhawmin Messi hming an lam ri nghal dual dual. A hmunah an hlim tlang hle a. Tichuan Francis hian zawh chhunzawmin, Leo, World Cup no mawi i chawi zan khan Doha-ah ka awm a, no mawi i chawi laia i nui hmel te kha ka lo hmu a, khatih lai khan enge i rilru ah awm tiin a zawt a. Messi hian, Ni e, khatih lai khan ka rilru awm dan kha sawifiah thiam a harsa hle a. Kha no mawi hlutna sawifiahna tur thumal hriatthiam pawh a harsa tak zet. Mimal ang pawhin, chhungkua ang pawhin, thawhpuite ang zawng pawhin, ram ang tawp pawhin ni ta sela, ram pumina a lawm dan atang khan a fiah thawkhat viau awm e. Khatiang thlen kha kan chakna a rei tawh a, kan mamawhna pawh a lian hle. Hun tam tak a liam hnuah kan tawng leh chauh a ni a, keimah tan tak pawh a special hle. A hmasa berah chuan player tan chuan World Cup-a hlawhtlinna chan hi hlawhtlinna sang ber a ni a, mi tu pawh hian an hnaah eizawnna kawng engah pawh hian an theih tawp an chhuah thei. World Cup zawhah erawh chuan eng thil dang mah a awm tawh lo va, a bak thil dang i beisei thei tawh lo vang tiin a chhang a. A sawi belnaah World Cup-a hlawhtlinna ka chan hmain club level-ah engkimah hlawhtlinna ka chang kha Ka van nei tak zet a ni. Mimal angah pawh a ni tho va, Copa America-ah pawh national team kan champion a. Khang zawng zawng hnuah khan hmaih pakhat awm chhun chu World Cup hi a ni. Chuvangin World Cup-a kan champion kha chu ka tan chuan ka career kharna ang a ni, tiin a chhang. Francis hian zawhna zawt zui zelin Hnehna inchang lai kan hmu a, hun thim lai ber hlawhchhamna lo lan hun te pawh kan hmu bawk a, khang hun te kha eng ang takin nge i hmachhawn tiin a zawt a. Messi hian khang kan tlawmna ang zawng zawng atang pawh khan a tha lam hmu a, a tha lam awn hram hram ka tum tlat thin a, chutah chuan a hmasa berah khatiang kha thil thleng thei a ni tih hriatthiamna Kan tlawm thei a ni tih pawm thiam ka tum a, hei hi infiamna a ni a, a chang chuan hnehtu i ni ang a, a chang chuan a tlawm zawk i ni ang. Tuman tlawm an duh lo. Mahse hei hi infiamna a nih miau avangin khawi hmunah pawh a thleng thin si a ni. Chu bakah chuan thil dang, ka chhungkua, kan mite, hun duhawm lo takah te pawh hian nangmah hmangaihtu tak tak che chu i lamah an tang reng a, Chu chu ka career puma ka tawn pawh a ni a, ka chhungkuain min uap reng a, ka thian hnai tak tak te pawhin chuvangin hlawhchhamna karah chung mite chu an pawimawh hle in ka hria, tiin a chhang. Francis hian mi tam takin khawvel champion nih an suangtuah thin a, mahse chu hmun nuam tak chu mi tlemte tan chauh buatsaih a ni thung a, nang hian chu chu a takin i tawng, i tawn hriat tawh, Chu chu nangmah ah eng ang chiahin nge a tlak nat a ti a. Messi hian a hma a ka sawi tawh ang khan sawifiah thiam a harsa a, mahse ka tawn tawh thil anpui a neiin ka hria. A danglam hlak avanga khaikhin chi a ni lova, ka khaikhin lo bawk a. Mahse professional level ah World Cup no mawi ka chawi hun chuan eng nen mah ka khaikhin lovang tiin ka sawi thin a. Mahse khami hun laia keimah a a tlak nat ang deuh chiah kha tawn ka nei tawh a ni. Ka fate an lo pian a, keimah a a tlak nat ang chiah kha niin ka hria. Van nei tawp thanga inngaihna, sawifiah thiam si loh, a hun laia awm dan sawifiah ngaihna hriat miah si loh ang kha niin ka hria. A special em em a, a ropui bawk, a ti. Francis hian, Chu chuan i nun a ti danglam em? Nun a kal zel a, chutah chuan kha thil i tawn hnu khan engte nge danglam zui ta? an ti a. Messi hian, Ka nunphung engmah a danglam phah lo va, a chhan chu kei chu ka nunphung ngai rengin ka nung a, khami hnu pawh khan chak duhna ka la nei zui zel a, hlawhtlin zel chakna pawh ka la nei a, ka nitin nunah hi chuan khawvel champion ka nih hma a ka nunphung ngai ang reng kha ka zawh a ni, tiin a chhang. Francis hian supermarket-ah i la kal reng a, a lo ti zeuh a. Messi hian, Kha kha a dik, professional leh infiamna huanga engkima ka hlawhtlinna khan Rilru thlamuanna min pein chu chuan danglamna keimah a siam ve bawk tiin a chhang a. Francis hian Leo Messi khelmual piah lam thlenga kal chutah chuan sumdawng mi ang deuh reuha lang kan hre thin a. Chumi ah chuan project hrang hrang, hotel te, restaurant te, thil hrang hrang kan hre tel thin. Chuvang chuan football piah lamah hian eng thil nge i ngaihven tak ber ni reng reng an ti a. Messi hian, Thudik chu infiamna lamah hian hun rei tak ka nei tawh lo va, mahse ka chheh velah hian englai pawhin mi rintlak tak tak ka nei reng a, chungte chuan a chheh vel thil te pawh hi tha takin min enkawl sak a, chumi hrulah chuan ka hun hnuhnung lamah hian keimah ngei pawh hian thil dang engkim hi ka ngaihven nasa zual ta a, eng thil nge ka tih theih tih te hi Ka ngaihven zual ta hle. Football ah pawh hian a tawk chin a awm si a. Thil dangah hian engte hi nge ka tih tan ve theih nia, engtianga tih tur nge tih te. Sumdawnna tak tak hian min hip zual tak zet a ni. Chuvangin inzir ve zel pawh ka duh a, engmah ka hriat tak tak loh avang hian Tam tak zir belh ka la duh. Chuvangin tunah chuan sumdawnna lam hawiin bul ka tan ek ek chauh a ni, tiin a chhang a. Francis hian a lan danah chuan kum khuain i inkhel thei ang mawle an ti zeuh a. Messi hian ka eizawnnaah hian 100% ka pe reng a, ka chhungkuaah pawh chu chu ka tih phung ve hrim hrim a ni. Mahse thil eng emaw lo thleng tur a awm tih ka hria a, khawvel danga cheng turin tlem te tein kei pawh hian ke ka pen ve zel, a ti a. Messi hian inkhelh chawlhsan a, bung thar kaina tur lam a hawi tan mek tih a sawina a ni. Tichuan Francis hian zawt chhunzawm ta zelin, tunah Miami-ah ngei hian tournament Under 16 naupangte tan i buatsaih a, hetah hian khawvela club tha ber ber te an rawn tel dawn bawk a, Barcelona, Manchester City, River Plate, Inter Milan tih te, Chelsea leh kan ngainat em em Inter Miami te an vaiin Messi Cup tournament-ah an tel dawn a ni a, hemi-ah hian project i neih dan chungchang hi kan sawi dawn em ni ang, a ti a. Messi hian, Ni e, hei hi chu club lam nena tih kan duh thil a ni a, chumi piah lamah kan club-a naupangte remchang kan siamsak theihna a ni bawk a, Costa Rica atanga hmun hrang hranga tawnhriat an neihna tur a ni. Hmun hrang hranga inelna khelin hun an hmang dawn a, chutah chuan thil eng emaw hawn kan duh. Midangte pawhin min rawn tlawh se, chu ruahmanna chu a ni kan duh chu. Chutah chuan Miami-ah hian football hi a thang nasa hle a ni tih pawh min hrilh thei ngei ang. Vawiinah hian naupang tam tak inkhelh duh tak tak an awm teuh mai a, khawi hmunah pawh an inzir lai te in hmu ang. Chuvangin anni naupang te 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 tan hian he inelna hi thanlenna petu a ni thei dawn a, tawn hriat tha an neihna tur a ni. He tournament kaltlang hian a lo tel duh apiang ten hriat reng tlak sul hnu an nei dawn a, chuvangin neih chhunzawm zel pawh a tha a, hetiang ang kum naupang te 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 tana thil ropui tel ve thei te tana chhenfak awm tak tur a ni. Keimahna ka thlirna atang pawhin match ropui tak tak a awm ka ring a, A chhan chu khawvel hmun hrang hrang atanga team an tel dawn piah lamah team lian tak tak te pawh kan hmuh dawn avangin, a ti a. Francis hian zawhna ki dang zawt leiin, Nang hi chhungkaw pa entirna tling i ni a, pasal tha tak i ni bawk a, mahse football-ah i fate kaihruai turin intiamna i nei a, tichuan weekends-ah te an inkhelhnaah te i hruai a, Chutah chuan i fate inkhel i hmuh hian enge i ngaihtuah thin? I naupan lai ang hun te i ngaihtuah thin em? Nge nia i nuna i tawnhriat dang te i rilru ah lo awm thin? a ti a. Messi hian, Pa nihna anga nun hman chu a dang daih a, mahse nuam ka ti. Training session ah te pawh ka kaihruai thei thin hi vannei pawh ka inti a, chutiangin match an khelh angah te pawh keimah inkhel ngei mai hnai tak atanga an en thei thin te hi ka ngaihlu a, Football ah hian tuina tak tak an nei ni pawhin ka hria. Ni leng lenga ball nena hun hman te pawh an nei a, hetianga an thang lian hi ka duh zawng tak pawh a ni. A chhan chu he infiamna hi ka ngainat em em a ni a, ka fate a hlan chhawn theih hi ka duh hle. Chu chu ka tan chuan thil duhawm tak pawh a ni a, nuam zawka hun an hman zel pawh ka beisei a ni. Khawi hmunah pawh khel sela, Nuam takin khel thei zel se ka duh. Nuam ti em emna club bik nei lovin khawi hmunah pawh nuam ti taka inkhel zel theia an awm ka duh a ni, tiin a chhang. Francis hian, Ka lo ngaihtuah a, kha thil i sawi kha pa nihna anga hlimna nasa ber hmuh theihna niin ka hria, chu chu nupui tan pawh hlimna nasa ber thlentu a nih theih bawk ka ring, a ti a. Messi hian, Ni e, a chiang reng. Ka nupui, ka chhungkua nena hun nuam tak kan hman hian dik tak chuan keimah ngei hian nuam ka ti tak zet thin a. Ka sawi tawh angin football-ah chauh lo pawh an ni hi thuk taka zawm reng ka duh a, kan mamawhna kawng engkimah pumkhat zual zel ka duh. Mahse, ka eizawnna avang hian chanchin ka nei tam a, a chhan chu hun tam tak training nan ka hmang a, Training camp-ah ka awm daih zel a, piancham pha phak ang hun te, party thenkhat ang te pawh ka tel ve thei lo thin a. Mahse, tunah erawh hun ka nei tam ta deuh va, nuam takin hun pawh ka hmanpui ve thei ta zel a, chu chu ka duh dan pawh a ni, a ti. Francis hian, A nih infiamna dang basketball te, infiamna dangah te hian eng ber hi nge i ngainat? a ti a. Messi hian, A nawlpui hi ka ngaina em em vek mai a, infiamna hrim hrim hi ka en deuh vek zel. Miami ka lo thlen hnu atang phei kha chuan American football hi hriat chian tumin ka zir nasa zual a, ka pa chuan basketball leh tennis a en nasa zual a, American football pawh a en thin. Ka fate pawhin school tual zawlah te American football an khel thin a, chumi kaltlang chuan ka hriat chian phah viau bawk. Infiamna hi chu ka ngaina tlangpui vek, a ti a ni. Francis hian Miami-a i chen hnu hian engtin nge nun i hman? MLS-ah phei hi chuan he ram hi i din thar a ni ber a, soccer hian ngaihven a hlawh lutuk ngai miah lo a nia, a ti a. MLS-ah Miami-ah lo kalin engtiangin nge hetiang tak maia United States-ah hian football hi i sawi danglam theih, a ti a. Messi hian, Hei hi chu tawnhriat danglam tak a ni a, a chhan chu Inter Miami ka tanpuina hian khawpui pumpui a pui phak a, mahse a nihna takah chuan MLS hian nghawng a nei lian ber a, danglamna thlentu ber a ni. Chutah chuan stadium khat tlata kan inkhel thei te hi kan vannei tak zet a, khawpuia miten an team tan thlawpin an zui zel a, match tinah an bansan lo. USA ah hian football hi a chhang nasa hle in ka hria. Chu chu kar tina thil thleng te hian a lantirin ka hre bawk, a ti a ni. Francis hian, Miami hian i thinlung a la nghet tih a chiang a, a chhan chu kum 2028 thleng daih contract i ziak thar a, tichuan Miami-ah stadium thar sak mek a ni bawk a, chu hmun thar inhmang thei tur te chu i lawm em? a ti a. Messi hian, A hma lawk khan ka tlawh a, a phur awm tak zet. He hmuna kan khel thei tur hi phur awm tak a ni. Contract ka ziah thar chungchangah chuan Miami-a ka cheng chhunzawm zel thei tur hi ka lawm a, ka nupui, ka fate, ka chhungkuain eng thil nge kan tih? Hmalam hunah club chhang zel thei turin kan pui thei dawn bawk a, chutah chuan thil tha dang tam tak a lo chhuak bawk ang, tiin a chhang. Francis hian, I la sawi ngai miah loh nia ka hriat chu World Cup khel tura i kal a nih chuan he hmun USA-ah ngei hian World Cup khelh a ni dawn si a, i hmuh danin World Cup hian engtiang takin nge USA hi football-ah hian a nghawng ang, a ti a. Messi hian kum 1994 khan a thleng daih tawh a, USA-ah FIFA World Cup khelh a nih kha. Kha khan ropui deuhna te pawh a nei a, kha kha USA-a World Cup bul tanna a ni. Ka rin dan leh ka beisei ka ngaihtuahna a awm chu World Cup hi a ropui leh hle dawn a, a chhan chu USA-a engkim hian a tlin. Stadium te, team an tan te, thlawptu tur mipui ang te pawhin inelna dawnsawn kawng hrim hrimah pawh he hun hi America pumpui tan hun pawimawh tak tur a ni a, thanlen belh nan kan hman tangkai theih ngei pawh ka beisei a ni. Keimahah chuan beisei ka nei sang tak zet a, World Cup hi chu thil ropui chungchuang bik a ni a, USA hi chutiang taka a ropui theihna tur chuan a inbuatsaih bawkin ka hria, a ti a ni. Francis hian zawt chhunzawmin, Leo, chawlh lam te hi i ngaihtuah tawh em? A hnai ve tawh em? a ti a. Messi hian, A hnaih ve tawh ka ring, mahse ka hlauthawng lem lo. Nitin hian nuam taka hun hman zel ka duh a, ka tih tul te hi nuam ti taka tih zel ka tum. Naupang te ka nih lai atanga ka tih tawh ti zel theia ka awm hi ka lawm tak zet a, Chutih rual chuan hun a liam ve zel tih ka hria a, tunah chuan engkim mai hi a hma aia nuam ti zawkin ka ti ta a ni ber a, naupan deuh laia ngaihven lutuk loh thil ang te pawh hun liam chak tak avang hian ka ngaihtuah ve ta bawk a, hmalam hun suangtuahna aiin tun hun zel hlimpuina ka nei lian tawh zawk. Hmalam hunin a rawn her chhuahpui tur chu a lo thleng ve mai ang. Ka chawlh hunah chuan kum kal zelina min her danglam ve zel ang hian Engkim hi ka ngaihlu zual zawk ngei ang, ka career a ka thil tih te, professional anga ka hlawhtlinna te pawh, mahse tunah rih chuan nuam ti taka inkhelh zel hun a ni a, chutiang tur chuan mahni ka invawng zel rih a ti a ni. Amah kawmtu Francis hian zawhna hnuhnung ber leh chhan harsa ber turah kal ta ila, Kum 11 mi ni ta la, naupang mai niin duhthlan tur i nei a. Miami-ah Leo Messi-a'n vantlang hmaah thu a sawi ngaithla turin Messi hmu turin i kal ang nge? I khelhna club-ah zawk kalin football i khel ang, khawi zawk nge i thlan ang? a ti a. Messi hian, Keimah chuan vantlang hmaah thusawi hi a harsa em em reng a, Hetiang ang hun ropui takah phei hi chuan a harsa zual a ni. Mahse keimah chuan englai pawhin inkhelh a ni tawp mai a. Chu chu naupang te ka nih lai pawha ka tih thin dan englai pawha ka duh thlan thin chu a ni. Professional ni turin mahni inhlanin nasa takin ka bei reng bawk a. Mahse ni e, thudik chu vawiinah chuan ka tha tawk ve em em tawh a, hun tha tak ka nei bawk a. Mahse, chungte chu sawi tam lutuk ka duh lem lo thung, a ti a ni. Hemi chin hi America Business Forum programme-a Miami Mayor Francis Suarez-a'n a kawmna chu a ni a. Tichuan thil dangah peng kual lovin Italian journalist langsar Fabrizio Romano-a'n a interview-na hi sawi chhunzawm ve leh nghal ta ila. Romano hian Messi hnenah hian season pawimawh tak mai in hmang a, level pawh a sang hle a, ka zawhna turah che hian pehhel vak lovin tlang takin ka zawt thuai dawn che a nia, a ti a. Tichuan zawhna zawt chhunzawmin Inter Miami hi MLS Cup playoff season-ah hian hnehtu a ni thei angem? a ti a. Messi hian, Thei e, thei teh reng mai, kan thei, thil awlsam erawh a ni dawn lo va, kum kal taah tawnhriat kan nei tawh a, regular season-ah pakhatnaah a hmawr kan bawk a, chumi hnuah kan match khelh hmasakah pet tlak kan ni. Keimah chuan playoff hi inelna hran hlak ang a ni a, game pawh a dang thin a, Team tin te fimkhur a zual bawk a, engkimah a zawng zawngah rilru an pe leh zual thin a ni. Chutiang a nih avang chuan eng dinhmun atang pawhin pet tlak theih kan ni. Mahse inelna hmachhawn turin kan inbuatsaih a, inbeihna tak tak hmachhawn turin hnehtu nih kan tum ang, chu chu kan duh tak pawh a ni, a ti a. Romano hian team captain i nihna zawnah star i nihna ah tun season hi season hmasa aia chance a that zawkna a tam em? Tun season ah hian in danglam takna lian ber enge ni ang? a ti a. Messi hian, Kum inah pawh hian kum liam ta ang tho khan hma kan sawn nasa a, kan chhang nasa hle in ka hria, player thar eng emaw zat kan nei a, eng emaw zat an chhuak a, chu chu thudik awm sa niin he team tan hian tun hun hi level sang taka Inelna hmachhawn hunah ka ngai. Chutih rual chuan a nihna takah chuan team nghet lo lutuk kan ni a, a bikin defensive-ah goal tam tak kan chhuah a, hei hi kan la hniam zualna lai a ni. MLS-ah champion team ni tura inelna tak tak hmachhawn kan duh a nih chuan inven lamah hian hma sawn kan mamawh zual a, eng inelna ah mah kum inah kan champion lo va, mahse hlawhtling thei tura remchang kan la neih avangin kum tha ah kan la chantir thei a, MLS ah a tha ber pein hlawhtlin kan tum ang, a ti. Romano hian, Leo, kan sawi laiah khan la cham ta rih lawk ila, a chhan chu mimal taka i sul hnute hi a ropui chung chuang em mai a, team chungchang kan sawi a, mahse nangma sul hnu bik hi ropui tak a ni. Chakna thahrui i la neih that zia te, nuam i tih zia te, number te hi kum 38 ah level ropui taka inelna i la hmachhawn thei zel a. Hemi ah hian englai pawhin hetianga tha a mar taka awm reng thei tur hian engtin nge i incho phur thar thin? Hetianga level sang taka chhunzawm zel thei tur hian tiin a zawt a. Messi hian, Ni e, inelna ka ngaina a, inkhelh ka ngaina hle bawk a, a tawpah chuan ka naupan lai atanga ka ngainat em em tawh a ni tlat a, chuvangin ka nun pumah hian nuam ti takin ka ti ta zel a ni. He game hi keimahah a tlak nat dan a ngai reng a, inkhelh ve te, team tanpui kawngah te, keimaha a tha ber pe chhuak chunga inkhelh kawngah te pawh a ni vek mai a, ka inkhelh apiang hian hnehtu nih ka tum zel bawk a, In elmi ka nih atangin chu chu ka lantir ta zel. Chu chu team ah pawh ka seng lut thin a ni. Keimah hi tha taka la inkhel thei a ka inngaih chhung chuan ka taksa in a tlin nia ka hriat chhung chuan inkhelh chhunzawm zel ka duh. Inelna kan khelh theih ang zawng zawng kan khel a, chutah chuan engkimah a tawp thlen hma chuan kan kal zel a, chu chu a tha tawk viau mai. Chutih rual chuan a lehlamah Taksa leh rilru lamah hian ral a awm ve zel a, chuti chung chuan keimah bik hi chuan ka ngaih a la tha a, step hnuhnung ber ka la bakin ka hria, a ti a ni. Romano hian, Ka zawh leh duh che chu mipa ngai nunah chutah chuan miin nitin thil eng emaw tiin routine ang thlap thlapin an kal thin a, mahse boring tih chang an nei thin. Nangmah hian goal i khung reng mai si a, hemi ah hian boring tih chang i nei ve ngai lo vem ni? Nge i lo nei ve thin? a ti a. Messi hian, Nei lo ve, nuam ka ti. Hnehna chan hi nuam ka ti a, game khelh ve te hi nuam ka ti hle bawk a, goal khung te pawh thil pawimawh tak a ni a, khelmuala ka pen luh hian tanpuitu nih ka tum tlat a, game kan khelh ah pawimawh ve phak nih duhna ka nei lian thin, tiin a chhang. Romano hian football khawvel sawina pakhat i ni a, i ni zel dawn bawk a. Mahse, mi tam takin mak an tih chu tun dinhmunah tunah ngei hian inzir belh zel i mamawh hi a ni a. Leo Messi hian tunah football-ah thil zir belh tur a la nei ang maw tiin mak an ti thin, a ti a. Messi hian. Ka ngaihtuahnaah chuan englai pawhin kan inzir a, zir belh zel hi bansan tur a ni lova, football-ah pawh hringnunah hrim hrim pawh hian inzir zel tur kan ni. Ka taksa atang hian a zawng zawng pek ka tum thin a, a theih ang ang sawr chhuakin game-ah lantir ka tum thin. Hei hi zir belh zelna kawng khatah ka ngai bawk a, chhan zelna kailawn pawh a ni, a ti a. Romano hian video clip hrang hrang enpui pahin Messi hi a titi pui zel a, chutah chuan Atalanta laka Messi pet goal a enpui hnuah Romano hian he thil zet hi chu amah hian a inpuang chhuak ni berin ka hria. Vawiinah nilengin ka en a, ka en a, ka en nawn leh thin. Ka ngaihtuahna a awm a chu. Striker tam tak chuan defender i bum leh hma angah khian Goal ah an pet daih tawh ang. Khitiang dinhmunah khi chuan engvangin nge an pet loh ngawt ang? Mahse, nang chuan magic i lantir a. Khatiang ang magic i tih thinah te khan i ngaihtuahna enge awm thin reng reng? a ti a. Messi hian a hun a inher chhuak ve mai a, thutlukna rang taka siam ngai a ni bawk. Hetiang huna thil thleng te hi a hnua ka en let leh te, ka ngaihtuah let te pawh hian a hun laia ka rilru put hmang hi ka hre zui lo fo. Tuna mi-ah hi chuan defender hi hma lamah a rawn intheh phei a ni ber a, hei hi chu thil pangngai ve reng a ni. Hetiang dinhmunah hi chuan hetiang hi thil thlen dan thin tlang lawn a ni hrim hrim, a ti a. A sawi mek laiin Romano hian, Tichuan i chip ta a, kha pawh kha han sawi fiah law law teh, hriatthiam theih pawh a ni si lo, tiin zawhna a neih a belh a. Messi hian, Ka ngaihtuahnaah chuan hun ka la neiin ka hria a, goalkeeper awmna a la hla a, a tlu hma hret bawk a, chungte avang chuan khatiang khan a hmawr ka bawk thei mai chauh a ni. Mahse, ka hrilh tawh ang che khan khatiang ang dinhmunah kha chuan a lo thleng ve tawp a ni ber e, a ti a. Romano hian a vawi hnihna hi vawi 20 tal chu i sawifiah ngei a tul dawn a nia, vawiinah pawh ka en leh a, a mak a ni tawp mai, tiin LA Galaxy laka Luis Suarez pet goal tur a siam sak. Suarez lam hawi miah lova tawk lutuk si a, ball a lo khen per zeuh clip kha a enpui a. Romano vek hian sawi chhunzawmin, Khami hunah khan mipa ngaiin a an hriatthiam phak bak thil a thleng a, engtin nge hetiang hian i tih theih? Back heel pass hetiang taka tha Luis Suarez hi i en miah bawk si lova, mahse ke ding lam hmang ngat leh nghalin engtin nge hetiang hi a thlen theih a ti a. Messi hian, Thu dik chu Luis kha a tlan dawn tih ka hmu. Chumi piah lamah hriatthiamna a ni. Kum tam tak kan khel dun a, chuvangin chet kan lak dan kan inhre bel em em tawh. Kum tam tak khelh dun a, hun hman ho chuan keimahah ngei pawh a chet dan phung te hi ka thinlung takin ka hre hneh em em a. A takin amah ka mil thei bawk. Khami tumah pawh khan khalamah khan a tlan dawn tih ka hria a. Tichuan khatiang thil kha ka ti ta a. A kal dik kha ka van nei hle a. A la goal zui te pawh kha a van neih thlak tak zet. Mahse, engkimah khatiang ang kha chu a thleng thin alawm. Luisa chauh pawh hian a ni lova, teammate te hriat chian na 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 chuan hriat rengna atangin tha takin a khelh ho theih tiin a chhang a ni. Romano hian, Teh reng mai, i teammate te nena in inpawhna chungchang hi sawi chhunzawm zel pawh ka duh a, thian thenkhat, Leo Messi nena inpawh tak tak te tiin Jordi Alba-a'n Messi a assist na clip te, Sergio Busquets-a'n Messi a assist na clip te a enpui a, tichuan Romano vek hian he thahrui anni nena in inpawhna a awm hi Luis Suarez-ah kan hmu a, Jordi Alba leh Busquets-a te pawh kan hmu a, Rodrigo de Paul-a pawh hetiang hi engtin nge a nih theih? Hetiang te hi chu rilru zawng zawng inhriatpuina, ngaihtuahna kaltlanga inbiak pawhna ang mai tih theih khawp a ni, a ti a. Messi hian, Team khatah chuan a kum a kum kan khel ho a, chu chuan thinlung taka inhriat chianna min neihtir niin ka hria. Midangte chet dan phung kan hriat chianna te, an khelh dan phung hrim hrim te, an ngaihtuah dan kan hriatthiampuina te, Chumi piah lamah khelmual pawn lamah pawh kan awm ho tam a, chungte chuan nasa taka min puihna chen a awm ni pawhin ka hria. Heng zawng zawng hian chhanna min pe a, khelmualah tha zawk ni turin min khelh chhuah tir thei thin, a ti a ni. Romano hian a nih leh hetianga inpawhna tha inneih karah hian Jordi Alba-ah pawh kan hria a, Busquets-ah pawh an chawl hnai ta hle mai a, chumi-ah chuan mihring nihna zawnah hetiang thil hi engtin nge i dawnsawn a, I ngaihtuahna a awm dan te hriat a chak awm. Thiante chawl thlirtu nih chu a harsa dawn bawk si a, a ti a. Messi hian, Thu dik chu ni e, a harsa tak zet. Thil thleng hmachhawn ngei a tul thin si a. Career hmanpui te han thlah chu a mi deh a na, mahse hetiang hi eng hunah pawh thleng thei a ni a, mi tu emaw hun a inher chhuak zel dawn, chawlh chhan an nei a, chutiang bawkin keini pawhin a chhan kan nei ve dawn a, khelmual chhung leh pawnah engkimah kan inpawhna a tha a, kan chhungkua te pawh an inpawh em em a, chuvangin hetiang anga thianten inkhelh an chawlhsan hun hi chu thiante chan hun ang mai a ni. Khelmual chhung leh pawnah mi kan ngaih em em tur te an chang zui a, an tan pawh hetiang hun hi chu a harsa hle dawn a ni. A chhan chu engkim kalsana hnuchhawn hi a awlsam ngai lo. Hengte avang hian a nia kei pawhin hetiang hun tawn hi ka hreh em em thin. Mahse he hun hi a ni e tih ngei a tul si a. Hetiang hunah hi chuan thil tawn tawh te a lo lang zut zut ang a, ngaihtuahna ah thil tam tak a leng vel ang tiin a chhang. Romano hian Leo, Inter Miami ah contract i ziak thar deuh chauh va, hetah hun pawimawh takah i career tan pawh a pawimawh a, hemi ah hian eng nge i rilru ah awm reng reng, hmalam hun atana project ruahmanah mahni inrin tawkna nei leh lai tak te hi a ti a. Messi hian, Ka hlim hle a, chuvangin ka tan chuan thutlukna awlsam tak a ni. A chhan chu kan tih tur pawh kan ti tha thawkhat a, chhungkua ang pawhin nitin nunah te pawh club chhungah pawh a ni vek mai. Keimah ngei pawh hian nuam ka ti a, ka taksa a la tha tawkin ka hre bawk a, result tha lam kan nei ve zel bawk nen he hmunah hian chhunzawm zel theiah ka la inngai a, club a than zel theih nan tanpui chhunzawm zel ka duh ta a ni ber e. He hmun ka thlen hnua thil thleng zawng zawng, ka teammate te ngeiah pawh danglamna lian tak thleng te, heng te hi a lawmawm hle a, ka hlim tak zet bawk. Dik taka sawi chuan, ka tan chuan hetianga contract ziah belh tura thutlukna siam hi a harsa lo va. Ka hrilh tawh ang che khan he hmunah hian ka hlim a, chhanna thlentu zingah tha thawh ve zel te, khelmual chhung leh pawnah puitu tha nih ve zel theih te hi ka la inbeisei a ni, a ti. Romano hian. Hmalam hun chungchang tlem azawng kan sawi a, kan hmalam hun kan hriat lawk ni miah lova beiseina kan neih ang te pawh kan sawi a. Mahse, hmachhawn phawt mai hi a pawimawh zel a, chutah chuan World Cup hi i khel dawn nge dawn lo a la hriat miah lova, chuti chung chuan eng lamin nge nangmah luah che a ti a. Messi hian, Ni e, World Cup-a inlan chakna ka la nei a, phur pawh ka phur hle a, Mahse, rilru put hmang dik nei chungin tel ka duh. Chu chu keimah a ka induh dan a ni. Ka thawh hlawk ang em, ka pawimawh ve phak ang em tih te, chutah chuan taksa lamah ka fit tha tawk em tih te, keimah ah level sang berin ka khel chhuak thei ang em tih te chian a, chutianga mahni inhriat chian chu ka duh, a ti a ni. Romano hian World Cup danglam tak a ni dawn a, a chhan chu North America ah khel a ni dawn. Miami-ah ngei pawh game khelh a ni ang a, chumi-ah chuan duh thlang thei dawn ta la. Argentina World Champion thuam ha chunga inlanna hmun atan khawi nge i thlan ang? Champion no mawi hum himin no mawi nen Miami-a inlan te hi chu a chak awm ber lo maw? a ti a. Messi hian national team-a khelh hi englai pawhin a special em em reng a, a bikin official competition dangah te pawh World Cup-ah phei hi chuan a special lehzual. Keimahniah hian awmzia a nei thuk em em a ni. Ni e, World Cup special tak a ni dawn a, a chhan chu USA-ah neih a ni dawn. Inbuatsaihna kawngah te an tha em em mai a, Canada leh Mexico-a inkhel turin thui tak kan zin a ngai pawh a ni mai thei. Mahse inbuatsaihna level ngaihtuah chuan a ropui danglam hle dawn a ni. Chutah chuan ka hrilh tawh ang che khan World Cup hun hranah kan tel leh thei tur hi a lawmawm hle a, World Cup-a kan naumawi humhim tura bei tur kan nihna te hi a duhawm a, World Cup hnuhnungah khan vannei takin kan hlawhtling a, World Cup awm leh tur kan khelh chhunzawm thei tur te hi kan vannei tak zet a ni, tiin a chhang. Romano hian Inter Miami-a i goal khungte team leh season tha tak inhmanna clip hrang hrang kan nei teuh mai a, tunah hian hun harsa a inher mek a, playoff kan chuangkai, eng thil nge thleng dawn kan hre hauh lo va, Han ngaihtuah vang vang ta la, i tawn hriat te nen clip hrang hrang kan enna hmunah hian nakin lawkah he screen ngei maiah hian enge kan la hmu ang, nakin lawkah thlalak te dah luh belh dawn ta ila, engte nge ni ang tiin a zawt a. Messi hian, Ni e, MLS Cup kan dah luh theih ngei ka beisei. A chhan chu kan club tan pawh MLS Cup hlawh chhuah te chu a ropui em em dawn a, Chu chu a thleng a nih ngat chuan club kalphungah nasa takin a tha lama chhanna a thlen ang a, club tana champion no mawi pawimawh tak mai hlawh chhuah chuan locker room pumpui a ti ngaihnawm thar ngei dawn bawk a, mimal tak pawhin. No mawi dang chawi chu a ropui khawp ang, chutiang thlalak chu kan dah luh theih ngei beisei ang tiin a chhang a ni. Khati chin kha Romano ana a interview na a an thusawi te a ni a. Messi interview kan sawi tak te hi a sei lem lo va, a pahnih hian belhkhawmin darkar khat pawh a tling lo va, chuvang chuan sei tak a ni thei lo tih hre ta ila. Amah Messi hian thil dang a ham tel tam lo thin bawk nen, an inkawm zo zung zung a ni ber mai. Messi interview ah hian a langsar ber pawl pakhat la tihchhuah loh kan nei a, chu chu Zinedine Zidane nena an inkawmna kum hnih kal ta a mi kha a ni a, kha kha thlirtu lamin kan la ngaihthlak peih dawn phawt chuan lo sawi ula kan buatsaih leh dawn nia. Kan hriat tel atana tha chu Ronaldo interview ah pawh khan kan sawi lang tawh a, Sap tawng thumal a nihna ang anga lehlina remkhawm chuan Mizo tawng hi a tluangtlam thei lova, a awmzia hriat harsa khawpin a chhuak thei a, chuvangin thumal tinte a nihna anga let chung siin Mizo tawng tluangtlam ngaihthlak nuam zawk tur anga kan ngaihin sentence thenkhat kan ti tluangtlam tel tih hre tel ta ila, a nih loh chuan Mizo tawng dik lo, Mizo tawnga sentence thumal kim lo kan tih ang kha a lo chhuah theihna lai a awm a ni.